Khaile, ngaithlatute leh subscriber te kar thar chi bai vek ule. Kan story kal lai Salmon tih story kha Bungngana chapter 5 kan ngaihthlak a lo hun leh ta. Ngaithlatuten like leh comment kan lo hnutchhiah leh vek dawn nia. Ngaithlang ule. Zan a rei zel a, pindanah Jeremy a rawn lut leh a, ka phone ngei chu min pe ta. Ka nu leh pa call turin min ti a, pasal a neih ka duh thu leh nupui atana min ruk thu hrilh turin min nawr lui a, kan in leh chheh vel video chu min en pah tir reng bawk. A duh anga thil ka tih lawk lo avang chuan kut thlak ka tuar a, ka samah cake in ka hmaiah a beng chawrh chawrh mai. Chhantu ka mamawh tluk zetin keimah avanga nunna chan thei reng te chhan thei dinhmunah ka ding tlat bawk si. Ka rilru hah tawngkhawng tak zet. Thil tam tak ka ngaihtuah a, ka rilruah chuan hlauhthawnna in hmun a chang a, ka nu leh pa te chan chu ka duh lo a ni. Reife min nawr luih hnuah ka nu leh pa te chu ka call ta nge nge a. Mang ang zet hian ka nu in min lo chhang a, ka awmna min zawt nghal thuai bawk. Ka that thu ka sawi a, loh theih lohna avangin Jeremy nen kan inruk thu chu ka hrilh a. Ka sawi lai chuan ka ta chhuak a, mahse ka insum hram hram. Ka nu leh pa te aw a mang anna leh ngaihsakna chuan ka rilru tin a zual a, biak pawh ka be rei thei lo. Kan inbiakna ka tih tawp hnu lawkah anmahni zawk chuan min lo khawl leh a. Jeremy chuan lunglei a kan awm mek thu leh naktukah ka haw tur thu hrilh tur chuan min lo ti a. A thupek anga sawi lo thei lo dinhmunah ka ding leh ta. Jeremy duhdan ang diaka ka hrilh hnuah kan inbiakna kan ti tawp a. Rilru ipik zet hian ka thaw chhuak halh a. Ka ngaihtuahna a buai nuai nuai a, tih ber tur pawh ka hre lo. Tih loh tur lah ka hre hek lo. Ka bulah Jeremia lo thut tum chu ka lo nam dawr a. Ka ten a, ka rap a, ka hlau a. Mi tha lo tak a ni tih ka hriatna chuan amah ka lo ngaih thin dan zawng zawng a thlak danglam vek tawh a. A bul hnaia awm ringawt pawh chu ka tan a him hlawl lo tih ka hre tawh a ni. Eng thil chiah nge Salmona chungah ti tum? tiin ka zawt ta ngei ngei a. Ka that ang. A lo ti chhum bung hmuk mai. A tawngkam chu rapthlak ka ti tak zet. Chutiang thil i ti nih chuan kei pawh ka thi ve nghal ang. Ka lo ti fiah fak a. Chu thil hriat hmaih ka lo nei reng a ni maw? A rawn ti dat a. Min nuih hak a. Mahse a nuih dan chu innuihsawhna rawng kai a ni. Ka chhungte leh midang tu pawh ni rawh se. Nangmah vanga an nun nan chan a nih chuan he khawvelah hian nungdamin min hmu tawh lovang. Ka ti leh fak fak a, ka thu tak hle bawk. Min vo let ve khang lang em ni a? Tih leh ka hmai a rawn ben chu rual a, ka lo then sawk a. Min thlah rual chuan ka hawi sawn rang kher mai. Zanin hian eng buaina mah siam chung che, ka ruahmanna anga thil a kal a nih chuan i chhungte pawn him ang, i hria em? A rawn ti vin khauh hmuk a, ka luhlul lui ve tlat thung. Ka thusawi kha ngaihtuah chiang la, a that zawk ka ring, Jeremy. Min nei duh tak tak a nih chuan tu mai tina tur a ni lo, tu man thi tur a ni lo. Ka ti charh charh a, thinrim zet hian min melh a, kei erawh in ka hlau lo lui ngar ngar thung. Thih chu i va chak awm ve a, ti nghat hian ka hmai bawk chu rawn hmer leh a, thlesawn sawk pah hian. Nang hian dam ka thlak hlelhna zawng zawng i hnawt kiang vek tawh. I nupui ka ni nih pawhin i beisei ang chu i hmu lo ang. Ka thinlung hi engtikah mai nei ngai bawk hek lo ang. Ka ti siah siah a. Ka inrin hma hauh chuan min kek dawr a, na ka ti kher mai. Chutiang thil ho lutuk chuan min ti buai pha lo. Ka nupui nih chuan a tawk. A ti chhur chhur a. Ka mittui lo tling ṭiam ṭiam chu ka khap ber thuai a. A hmuh a ṭah ka tum lo reng reng. Hetah hian lo awm hle hleng che, eitur ka lo la ang. Ti leh in pindan aṭang chuan a chhuak a, ka biangah mittui a luang thla zui nghal pap bawk. Tukverh bulah ka ding ngawi reng a, kan awmna in leh chheh vel chu thing leh mauin a hliah khuh ti tih vek a. Lungleiah ni mahsela khawpui chhungah kan awm lo tih chiang hle thung. Eitur a lo ken luh leh hnu chuan min eitir a tum a, mahse ka ril a ṭam loh thu sawiin ka hnar a, min tih lui ngel pawhin luhlul ka chhuah lui ngar ngar a, a beidawng ta niang, pindan aṭang chuan a chhuak a. Ka bul hnaia awm lo apiang chuan ka veng hawk zelin ka hria. Zan a rei telh telh a, Jeremy chuan mi tute emaw hi call kual dan dan a. Salmon a thah ngei tumin ro an rel a. Salmona'n kan awmna rawn chhui chhuah theihna turin amah nena kan inbiakna phone kha ti nung reng a. Ka phone erawh khawiah nge thuh ruk ka hre leh tawh lo. Jeremy chu ka melh tlawk tlawk a. Engtin nge chutiang thil rapthlak lutuk chu ti tum theih zawk ka hre lo. Mihring a ni lo ta maw ka ti hman hial nghe nghe. An inbiakna atanga lan dan chuan Salmona'n lunglei a rawn thleng tawh nih hmel a. Rawng takin an that mai ang tih mawlh ka hlau a ni. Tukverh lamah chuan ka kal phei a, zawi muang hian ka hawng a. Ka chet dan chu Jeremy chuan a hre lo a, phone a la hman mek vangin min hmu lo hrim hrim bawk. I ruahmanna i thlak lo a nih chuan heta tang hian ka zuang thla ang. Ring leng lawng hian ka ti a, ka lam chu rawn hawi rang teh e. Min lo hnaih suh, Jeremy. Tun tluka thutlukna hi ka nei ngai miah lo a nia, ka zuang thla hreh reng reng lo. Ka lamah ke rawn pen rual chuan ka lo ti vat a, a ding deuh chawt nghe nghe a, a phone a hmet thim nghal hmak bawk. Khat atang khan chuk rawh Mimi. A rawn tih chuan hmana Jeremy-a ka hriat thin ang mai khan min bia a, mahse engkim chu lem vek a ni. I ruahman nei thlak a nih loh chuan ka zuang thla ang. Engtikah mah i nupui ka ni ngai bawk hek lo ang, ka ti nghet char a, a mitmeng chu buai nak mai. Min huat hmel hle bawk. Chhuk nghal rawh, a nih loh chuan kan police officer mai ni lo, i nu leh pa te pawn an tuar ang, tiin min vau a, mahse engah mah ka ngai duh der lo. I duh duh ti rawh, anni an thih chuan keipawh thi tluk alawm ka nih, chuvangin anmahni aia thih hmasak ka thlang zawk. Tih leh inher ka rual a, chutia ka tih mek lai chuan, Duh tawk rawh! a rawn ti thawt a, ka thih phal lo hle ni tur a ni. Ni lo ve, i ruahmanna thlak i tum lo tih ka hria lawm, ka tan chuan thih leh dam in awmzia nei tawh lo, ka ti chuai raih a. Che tawh suh, che tawh miah suh, a tha e, ka thlak ang, ka thlak em em ang, a rawn tih mawlh mawlh takah chuan ka thil tih tum chu ka tawp dat a. A lam ka hawi riai riai bawk. Engkim, engkim, a vai khan engmah lo mai a ni. Haw rawh u. In awmna atang khan kalsawn ula, haw vek rawh u. Ka thu pek a nih chu. Ti hrawkin phone ah chuan mi tu emawni hi bia a. Dik tak chuan chuti mai a, a chet zung zung chu ka ring miah lo. Tikhan i lawm tawh em? Ti vin hlakin ka lamah chuan a rawn pen phei pawk pawk a. Ka dinna atang chuan min chawi thla nawlh a, nghet zet hian min kuah a. A awmdan chu ka hrethiam lo lek lek tep a ni. Vawikhat mah khatiang thil ka ti tawh sung che. Ti lehin ka dar tawn tawnah chuan a dawm a, chhan pawh ka chhang lo. A lo thleng tep tawh a, a lo lan hun hunah i sawi tur i hriat ngei ka ring. Aizawla, i nu leh pa nunna ngaihtuah tel reng bawk la. Ka thupek vawikhat lek hian thil tam tak a thlen tir thei a nia. Engtiang pawhin police hrilh mah la, engmah in min dang thei lo. A tih lai chuan a hmel chu ka en a, midang lak a ni leh tawh. Nangmah vang liau liauin tun tum chu a dam khaw chhuak leh dawn a nih hmel. A ti zo chiah chu kawngkhar inhawng ri thuai thawm ka hria a, kan awmna pindan kawngkhar erawh ni lo. A hnu lawkah kan awmna pindan kawngkhar chu a rawn inhawng a, Salmona leh a naute hmel kan hmu zui zat a. Salmona chuan Jeremy chu phihsawn dawrh mai. A nauten an lo man bet nghal thuai bawk. I tha em? Ti supin Salmona chuan ka biang tawn tawn a dawm a. Hrep tak chuan a ti leh hluk hian a inher a. Jeremy chu ṭham tho lawp a. Chiang zet hian a hnek thal zui nghal thuai mai. A kut thlak an a thawkhat tih hriat fahran hian a ri chawrh chawrh a. Ka rilru buai hman teuh kher mai. Salmon, tia ka kohna pawh chu hria ang pawn a awm lo a. Duh tawk rawh, Salmon, ka tih leh pawh chuan a la tawp duh chuang lo. Salmon, ka ti thawt a. Ngawi reng hian a thil tih lai chu tawp a. Ka lamah chuan rawn pheiin a awmah min kuah bei thlawp mai. A taksa si a ka awm chiah chu ka ta chhuak ru et et a. Mahse ka inchhum hram hram a ngai a ni. Ka chip sam a fawp vang vang a, a chet dan chuan thlamuanna nasa tak min pe a, hlauhna reng ka nei tawh lo. Him hliah hliah hian ka inhria a. Mahse ka rilru ah Jeremy thusawi kha a rawn lang a, Salmon-a min kuahna ta chu ka inla hrang zui nghal hmak bawk. A tlan chhuak tur a ni lo. Ti bul hmawkin Salmon-a chuan a naute chu thu pe a. Jeremy chuan hnar thi hnuang hian a mit ko min san khum zauh a. Ka thil sawi tur chu ka sawi hreh tak zet a ni. Thil hrilh tur che ka nei, Salmon. Ti pah chuan ka melh ralh a. Tunah ni lo. A ti thum dut a. Hrilh lui ṭalh pawh ni la min ngaihthlak ka ring chuang lo a. Hrilh rih lo chu ṭha zawkin ka hria. Chu mi zan la la chuan Aizawl kan pan nghal a. Salmona nen karah kan chuang dun a. Jeremy erawh motor dangah police ho nen an chuang thung a. Salmona chuan mi tu emawni hi bi a, a ina kal turin thu pe a, file chungchang a sawi nghe nghe bawk. A ni leh kei erawh kawng tluanin kan inbe lo a, mahse min ngaihtuah tih a hmela hriat hle thung. Zingdar li dawnah Aizawl kan lut a, Police Station kan pan ding nghal a, Jeremy chu lock up ah an nawr lut rawk rawk mai. Sawi rawh le, engtin chiah nge ruk bo che? Tiin Salmona chuan zawhna min zawt a, I bulah ka awm chhung chuan engmah hlauh tur a awm lo a nia, a ti dam leh thlup a, ka lo thaw chhuak halh thung. Engkim min hrilh rawh le, ti thum chal hian ka kut pahnih chu hum a, thudik engkim hrilh ka chak tak zet. Mahse ka nu leh ka pa ka ngaihtuah lo thei si lo. I ngaih ang khan engmah thleng lo, Salmon. Jeremy nen hian kan innei dawn a ni. Ka tih lai chuan ngun thluk fe hian min en a. Nupuiah min ru lawm. Ka nu leh pa te pawn an hre tawh. Jeremy hian thil tih dik lo a nei lo. Tiin dawt hlang hlak chu ka sawi ta. I thil sawi hi hre chiang em? A ti bul hmuk a. Tawngka chhang lo chuan ka bu nghat a. Ka mitah tak chuan fiah takin min en a. Dawt ka sawi miau a, ka en rei ngam thlawt lo. Thil zep i nei tih hi ka hriat loh i ring a mi? Min thah tum tih pawh ka hria. Mahse, a ṭhuihruai te tel lova min lo hmachhawn danah ruahmanna dang a nei a, nang nen hian thil zep in nei a ni. A ti nghut nghut a, hrehawm ka ti ru tak zet. Chutih lai tak chuan phone call a dawng a, a lak atanga rei pawh ni lova. Engtin maw? A ti nghal thawt a, ka lo phu zawk nghe nghe. Engtin nge chutiang thil chu thlen thei a? A ti leh a, a aw ah chuan zaidamna pakhat mah tel lo. Hrep tak chuan a ti hmukin phone chu hmet tawp a, min rawn en chiah chu ka hawi sawn nghal vat mai. Eng ruahmanna nge in neih dun tih min hrilh tum lo mah la, ka hre chhuak tho ang. Ti nghut pah chuan a pen zui pawk pawk a, khawngaih kal dawn ka hre hauh lo. Kut inthlak thawm chuan ka beng a verh zar a, thawm awmna lamah chuan ka phei vat mai. Solomon-a chuan Jeremy-a dawp pah hian a lo hnek chiah chiah chu niin Jeremy hmelah chuan hlauhna reng a lang lo a, na a tuar chung pawn a la nui thei chauh a. Salmon-a zawhna chu pakhat mah chhang tha duh lo hrim hrim bawk. I la inchhir dawn a nia, tunah hian i mualphona tur i ti mek tih ngaihtuah Pathian miah na nge? Jeremy chuan a ti ham ham a. Salmon-a thin chu so zual a, rum nghut hian a hmai a hnek chawrh chawrh a, ka awm hle hle thei thlawt lo. Duh tawk rawh Salmon, duh tawk rawh, ka lo ti chiam a, rum zet hian min rawn melh a, dik tak chuan amah ka ngaihtuah vang zawk a ni. Heta i awm hian hlawkna pakhat mah a nei lo, ti nghut hian Police Station atang chuan min kai chhuak dawr dawr a, a thin ka ti rim tak zet tih chu hmuh hmaih rual a ni lo. Kan kawmchhak thleng min thlah a, car atanga ka chhuah fel hnuah vung zet hian Police Station lamah tlan let leh a. Chutih lai vek chuan ka phone a rawn nghawr dat dat mai. Phone number lawng tawp atang hian ka nu leh pa thlalak an muhil lai ngei mai chu ka dawng a. Hmanhmawh zet hian kan in ka pan thuai thuai a. Kawngka zawn ka thleng chu ka chhum ri nghal dawt dawt bawk. Bawihi! Min hmuh rual a, ka pa mak ti hmel chu ka ngaihsak hman tawh lo. Ka kuah thlawp a. Pindan atanga ka nu lo chhuak chu ka kuah zawm nghal zat bawk. Ka awm dan chuan a thawng dun hle nghe nghe. Enga tinge tun ang hun a i rawn haw? Khaw en laia i lo haw ka ring asin. Min ngaihtuah tih hriat zet hian ka nu chuan a ti mawlh mawlh a. Chhan dan tur pawh ka hre mai lo. Ti teh u, i thu teh ang u. Ti dapin ka pa chuan kawngka a kalh a, sitting room ah chuan kan phei a, eng pawh min zawt se la, dawt a chhan a ngai tur chu ka huphurh lai ber a ni. Engatinge hetiang thil hi tih pasal a i nei duh nih pawhin inruk kher a ngai lo asin. I ngaihtuah chiang lo emai mami. Ka nu chuan a ti hap a, thudik engkim ka hrilh chak tak zet. Ka ti palh, ka ti sap a. Ka rilru nuam lo tih hrethiam takin ka nu chuan min kuah a, ṭah hawm hawm ka chak lutuk, mahse ka thei si lo. Ka nu leh pa zawhna hrim hrim chu dawtin ka chhang ta vek a, ka thlalak dawn khan hlauhthawnna nasa tak min pe a. Thi thei reng dinhmun an ding tih ka chian em avangin Jeremy duh dan angin ka awm lo thei lo a, ka ti lo thei lo a ni. Ka khuma ka mu chiah chu lukhamah ka hmai phumin ka tap ta nge nge a, ka hma hun kherh khan tak chuan min ti na a, beidawngin min siam a, engkim chu thlak danglam vek theih ni se ka ti tak zet. A tukah chuan nilengin inah ka awm chawt a, khawiah mah ka chhuak lo. Ka nu leh pate mit hmuah chuan pangngai takin ka awm a, dik tak chuan engkim sawi chhuah a, police hnenah report vek ka chak lutuk. Mahse Jeremy leh a ṭhuihruai ten chak em a, a sawi ang tak tak khan a duh hun hunah ka nu leh paten that thei tlat a, chu chuan min phuar a ni. Chu mi zana chanchin tharah chuan thil hriat duhawm lo tak an rawn puang a. Salmona'n Jeremia sawisa lai video chu lang a, Jeremia'n, I mualphona tur i ti mek tih ngaihtuah pathiam miah na nge? a tih lai kha ka rilru a rawn lang a. Ka hlauhthawn ruk ang ngeiin Salmona chu a mualpho chiang hle nghe nghe. Social media-ah video chu darh chuai chuai a. Jeremy hmel lang si lovin Salmona leh a naute hmel chauh chu lang a. Salmona chu biak ka duh rum rum a, mahse ka phone call a lak duh ka rin loh avang chuan ka thulh leh a. Chutih lai tak chuan Zodini hnen atangin phone call ka dawng zui chat bawk. Min ngaihtuah zet hian Zodini chuan thil nih dan dik tak min zawt a, mahse engmah ka hrilh thei lo. Ka hrilh a nih chuan thil pawi a thleng dawn tlat a tin ni. Jeremy nena kan chanchin erawh ka hrilh a, chuta min chhanna chuan ka thinlung a ti nghing dawt nghe nghe. Jeremy hi duh miah lo, a hma pawh i ni ngei em kha? I chungah eng nge thleng? Eng thil emaw tak chu zep i nei tiraw? A rawn ti ta chat a. Ka thian tha ber a nihna ang tal pawhin thudik hrilh ka chak a, mahse thudik ka sawi leh sawi loah ka nu leh pa te nunna a innghat tlat bawk si. Engmah zep ka nei lo. Jeremy nen hian kan innei dawn, chu chu ni mai. Ka ti sap a, dawt ka sawi hnem tawh lutuk chu hrehawm ka ti ngawih ngawih. Thil dik lo a awm chiang a ni. A rawn tih leh pawh chuan ka tanna ngaiah ka la tang fan a, laklawh deuhin kan inbiakna chu ka hmet tawp daih bawk. Chumi zan chu ka mu tha lo hle a, thinthiin ka mu thei lo a, ka thawhhma phah hle nghe nghe. Chhunah chuan social media ah Salmona a hna atang an suspend thu ka hmu fuh leh ta hlauh mai. Chutah zet zawng ka call lo thei ta lo. Vawihnih lai ka call a, mahse pick up lo hrim hrim. A tawp nan ti rilru chungin ka call leh a, phone call chu mah ni lovin hmeichhia pakhat hian a lo chhang daih a. Chu nu chu nupui hlui kha ni ngeiin ka hria. Salmona ka be thei angem? Ka tih chuan a buai rih a lo ti hmak a, a pawimawh lutuk a, ka biak theih hlauh chuan a lawmawm ngawt ang ka ti leh ngat a, a buai ka tih chu eng nge mai hriat le a rawn ti hmarh hmarh a, ka hmet tawp chiang teh e. Social media leh chanchin thara lan dan chuan Salmona chu pawisawi lo kut thlak tu ni a. Mi nupui nei tur tibuaitu angin a thang chiam bawk a, Jeremy hming leh ka hming erawh a ri miah lo thung. Nili a liam a, kar tawp a lo inher chhuak a, ka beisei loh lutukin palai hmel kan hmu hlawl mai. Jeremy hnen atangin engmah chanchin ka hre bawk si lo. Palai hmel kan han hmu chiah chu min ṭhawng tak zet. Ka nu leh pate chuan pangngai takin an lo dawngsawng a. An fanu hian ka duh emaw an ti miau a, dem thei an ni lo. A bul chu keimah ka ni. Ka rilru buai tulh tulh a, ka tawt up up a. Kan in leh velah Jeremy ṭhui hruai ten awm reng tih hriat taka thlalak ka dawng zan tin ṭhin te chuan ka rilru tih pik zual a. Amah Jeremy nen erawh kan inhmu leh tawh rih lo thung. Zan khat chu. Ka mutthilh laiin ka pindan tukverh a rawn inkik ri karh karh mai. Ka harh hlawl a, mak ti ru tak hian va fiah ka tum a, mahse Salmona hmel ka hmu hlawl mai. Mak ka ti lutuk chu ka hmui ka hup ta ringawt nghe nghe. Tukverh chu ka hawng ri rak a, thawm dim tak hian a lo lut a, zawhna mitmengin ka en ngawt ngawt a, ka thinlung chuan a au mawlh mawlh a, mahse ka ka tang erawhin ri chhuak reng a awm lo. Enge tun ang hun ei rawn tih? A tawpah chuan ka ti chhuak ta sap a, zan a rei tawh bawk si, ka tawng ring ngam lo hle bawk. Thudik min hrilh theih nan enge ka tih ang? Thum chhal hian a ti a, min din hnaih hrut bawk. Ka thu hrilh zawng zawng che kha dik lo a awm lo. Ka tih laklawh lai chuan a kutin ka hmui a rawn hup a. A tha e, ka zawt tawh lo ang che. Mahse keimah ngei hian ka zawng chhuak ang. A ti hniam dap dap a. Thinrim hmel a pu miah lo chu mak ka ti leh ta viau mai. Engmah sawi tawh lo hian ka biang a dawm a, ka taksa chuan dawnsawn dan a thiam lo a, ka mur deuh uai uai a, ka sam chu ka beng a zep zui zat a, ka zam ru er er a, ka thin su dup dup ri te chu hriat phak ka ring hial nghe nghe. Salmon, ka ti thawp sap a. Engkim chu thununna hnuaia awm vek ni mai hian ka hria. Hawisan duh mai la ka thei tawh lo. Khuahkhirh ang mai hian ka tang tlat tawh a ni. Ka i ka ti ban leh chap a. A rim pah hrak chuan ka vel a luah khat a. Ka lama rawn kun hniam ri ri lai te chuan awm dan tur ka haihchham vek a. Ka lo mai mitchhing tawp mai. Salmon, ka ti leh sap a. A hming ka lam zo chiah tih ah a hmui lum thar thar in ka chala rawn tawk chiah phei chu awm ngaihna reng ka hre lo. Che leh hrut in a awm ah min kuah bei vang vang a. Min tih nat hlau tak mahse nghet tak si hian min kuah a. Ka thinlung chu lawmna leh hahdamna in a khat a. A ang chhungah chuan ka thla muang hliah hliah a ni. I lo thawng tih ka hria, mahse him ang tih ka tiam a che. Ka biang tawn tawn a dawm chung hian a ti hniam chhal a. Chu chuan ka rilru hruai peng a, a laka ta ka inla hrang thei ta hram bawk. I pa boral tih ka lo hria a, a pawi hle mai. Ka ti sap a, ani erawh chuan a pawi ber zawk chu thil tisualtute thil tihsual finfiahna ka neih kha a bo vek a ni, a lo ti thum dut thung a. Inhnam hnawih ve loh hram ka beisei. Amah bawk chuan a ti leh a, nichin lawka a awm dan nen kha chuan danglam leh tawh tak a ni. Chutiang thil ti duh tur khawpa mi tha loah min lo ngai reng a ni maw? Ka ti hniam salh a, dik tak chuan min ngaihdan chu ka lawm miah lo. Thil ni thei a ni tlat. A tih leh lek phei chuan ka melh ralh a, insawi fe erawh ka tum buai lo, ka inrawlh lo tlat. Kal tawh rawh, engtin nge i rawn lawn chhoh theih reng reng a? Ka ti ta daih a, kan boruak uap churh chu thlak danglam ka duh ni. A harsa hleinem, a lo ti sam mai a, ani tan chuan a harsa lo te pawh ni mahna le. Kal rawh, Salmon, ka nu leh pa ten tun ang hun an hmu che nih chuan insawifiah dan tur ka thiam dawn miah lo a nia, ka ti leh sap a, tukverh lam ka pan zui zat bawk. Tukverh atanga chhuah ka tum tawh hleinem, a rawn tih chuan, Enga? Ka lo ti ha a, kawngka pui atangin ka chhuak ang, a ti leh sup a. Mak ti zet hian ka en ta ngawt ngawt mai. Kei aiin kawngkhar hawn i thiam zawk ka ring, ti dut a kal zui mai a tum chu. Ka nu leh pa ten kan thawm an hria nge, a chi loh, tukverh atang hian chhuak leh mai rawh, ka lo ti vat a. Chi lohna a awm lo. Tih leh ka la rual a, ka tan chuan zui loh thei a ni lo. Inhnuaia kan chhuk thla chu thawm ka dim hle a, a hnungah chuan dim takin ka kal a, Kelawnga kal ka nih vangin ka pen thawm a ring hran lo a, ani erawh pheikhawk nen a ni a, a ri deuh khauh khauh thung. Khawi, ka lo kal hmasa ang. Step tawp kan thlen thlak rual chuan ka ti sap a. Kal zui nghal mai ka tum chu ka pa te pindan kawngkhar chu rawn inhawng thut mai. Ka banah lo chelh thuai a, a lamah min pawt let dawrh nghe nghe. Keilah ka inring hman bik tawh si lo, ka bawh deuh rawk a, kan hmui chu insi teuh hle bawk. Che suh, a rawn ti sup a, a rim pa hrak chuan ka hnar mai ni lo. Ka ka chung thleng chuan a fan chiang hle bawk. Inkuah titih hian kan ding ngawi ta reng a, kan inlen hleih bawk si. A khabe ka chen tawk chauh a, ani chuan thawm awmna lama milh a, kei erawh a lam ka hawi chho ralh thung. A khabe hmul te, a biang hmul leh hmui hmul te chu ka en kham mawlh lo, a pa thlawt a ni. Thawm atang chuan ka nu emaw Ka pa emaw chung turin an lo tho tih ka hrethiam nghal mai a. Kan awm dan ngaiin kan la awm reng a. Midang hmuh hlo avanga biru kan ni bawk a, thawm kan chhuah lo hrim hrim. Kal rawh le. Thum dapa rawn tih takah chuan min chelhna thlah riai riai a. Keipawh chu ka inher a, kawngka lam ka pan zui ve nghal mai bawk. Thawm dim tak hian kawngkhar inkalh chu ka hawng a. Thawm chhuah ka hlo em avang chuan ka hmanhmawh lo hle. Veranda kan thleng chiah chu ka thaw huai nghe nghe a. Ani erawh ngawi reng hian a kal zui nal nal a. A kal liam thlir reng pah chuan ka khi sak a. Zep thu cheng lo, ka nui a za tlat, ka hlim a niang. Midang hriat hlau takin inchhungah ka lut ṭhem ṭhem a. Ka pindan ka luh hnu chuan khumah ka mu zang thal duai a. Ka meng kar mai. Ka nui leh sak ṭhin. Salmona nen kan hun hman dun dan chuan min ti hlim a ni. Ka phone chu rawn nghawr dat dat mai. Salmona hnen atang chuan Muttui tih message hi ka dawng a, ka insum thei tawh lo. Lukham ka kuah vawn vawn a, chu message tawi te chuan min ti nui var var mai. Tawngka ngeia sawi dan tur te thleng chuan ka mitthla a. Tawng chhum bung thin viau mahsela amah ka duhna chuan zual lama pan zel zawk a ni. A tuk atang chuan dawr pawh ka hawng leh tan tawh a, Pavala pawn dawr ka hawn loh chhung khan min lo ngaihven ve hle a, mahse zawhna min zawt duah hran lo. Tlai lamah Zodini lo peng a, ani erawh dang zar mai. Zawhna ngai min zawt ngar ngar peih a. Mahse hrehawm ti ru tak chungin thudik ka thup thung. Engkim ka hrilh a nih chuan Jeremy an hriat dan kawng a lo nei leh emaw aniang a, ka chhungte chungah tuan ngei bawk ang. Chutiang thil chu thleng lo hram se ka duh ni. Salmona leh ka nu leh pa te pawh ka hrilh lo thei a nih chuan midang ka hrilh loh theih mai ka ring a. Mahse Zodini erawh a dan a dang tlat. Zawhna min zawh piangin thudik hrilh chakna hlirin ka khat a. Hrilh thei ka ni lo tih ka inhriatna chuan min thunun hram hram thin. Zankhat chu Jeremia hnen atangin phone call ka dawng a. Min hmu duh thu sawi a. Kan kawm chak lawka awm thu sawi nghe nghe a. A thuhnuaiah ka awm miau a. A duh ang chuan thil ka ti lo thei lo a ni. He mihring phiangsen nen hian inzawmna kan nei lo khai ti ni lawm ni? Ti nghatin Salmona nen kan inkuah lai leh ka chala fawp lai ngei mai thlalak chu ka hmah chuan a rawn theih a. Motor chhungah kan thu dun a, a tawngkam chuan min deng dawt nghe nghe a. Engtin nge chutiang thlalak chu lo neih ka hre lo a ni. Amah vang hi ni em? A rawn ti leh a. I sawi awmzia ka hre lo, ka lo ti dat thung a. Amah vang hi ni em, thian ang baka min en theih lohna chhan. A ni kuah chu i duh a, ka kuah erawh i duh ngai hauh si lo. Mahse hre rawh, ka tai nih loh chuan tu ta mai ni lo ang. A rawn ti leh hrawk a, a zawhna ka hrethiam ta chiah. Mahse sawi tur erawh ka baih vai hle thung. Palai lo kal leh hunah chuan kan inneih hun tur an sawi rem tawh ngei ka beisei. A rawn tih chuan a tawngkam chu dam ta deuh a, min bia pawh ang leh chiah lo. Ka hmeichhe duh zawng tak i ni a, nupui a nei che ka tum ruh bur a, mipa dang lakah chan che ka tum hek lo. Chuvangin ka rilru tur hrethiam la, ka nupui i nih hunah chuan tu mipa maiin an pek theih loh, nawmsakna leh hlimna ka pe dawn che a ni tih hre bawk ang che. A ti leh dat dat a, a thusawi chuan ka rilru ti kal thui kher mai. Khawngaihin Jeremy, engkim hi thlak danglam rawh, ka ngeina che, thlak danglam thei awm chhun chu nangmah chauh i ni. Kei hian ka hmangaih ngai dawn lo che tih pawh i hre vek. Chuan, i nupui ka lo ni ta nih pawhin ka hmangaihte nunna chhan ka duh vang a nei che ka ni tih i thinlungah khan a riak reng dawn asin. Khawngaihin a tlai tak tak hma hian ngaihtuah tha leh rawh, ka ti sap sap a. Ka thusawi chuan a rilru ah nghawng nei hram se ka ti tak zet. Nang tluka hmeichhe duh hi ka la nei ngai lo, Mimi. I lung ka ti awi lo a nih pawhin ka duhna che nasat em vangah min ngaihsak dawn nia. Tluangtlam dap hian a ti a. Ka thaw halh a. Engtin nge rilru ka thlak thei ang tih ngawt ka ngaihtuah tawh a ni. Innei mai tur kan ni a, intihhlum emaw? Tukverh atanga zuan thlak ang chi emaw kha tum tawh lo hram ang che. Chuan kar tharah palai an lo kal leh dawn a, harsatna siam zawnga i lo khawsak loh hram ka beisei. Amah bawk chuan a ti leh a, engtin mah ka chhang lo. In ka luh hnu thleng chuan a thusawi zawng zawng chu ka ngaihtuah nawn a, engkim chuan tha lam aiin tha lo lam a pawl vek a, rilru sen dan tur pawh ka thiam tawh lo. Ka be dawng tan ni berin ka hria. Jeremy sawi ang ngei chuan kar tharah palai an lo kal leh a, kan inneih hun tur an rel a, inruk an nih miau avangin a rang thei ang bera innei an ti tlu a, engkim chu Jeremy te lam ruahmanna vek a ni a, an nihna dik tak hre lo ka nu leh ka pa te tan chuan rin loh thei an ni lo. Thla thar kar hmasa bera kan inneih theihna turin ruahmanna an siam fel a. Ka tan chuan ngawih tawp a, an ruahmanna anga awm mai loh chu tih theih dang a awm lo a, zawi zawiin ka hlimna a bo tial tial bawk. Veng chhungah ka chanchin a ri tan a, kan inruk thute chuan mi beng a fah a, sawi nuam ti an tam ngang mai. Kei erawh ka hmui ka chip tlat a, mi min sawi danah ka buai lo ka tih chuan dawt ka sawi a ni ngei ang. A chhan chu thudik lo an sawi miau a. Dawnsawn harsa ti ru tak chungin ka ngawi mai zawk a ni. Zantin, nitin Zodini sikul bang a lo peng ziah a, min titi pui a tum thin a, thil nih dan dik tak min zawh chhuah tum ran ni mai hian ka hre thin. Nimahsela, ka tan zawng thu dik sawi chhuah rem lo a, ka sawi chhuak a nih vaih chuan ama chungah ngei pawh thil tha lo a thlen ka ring tlat a ni. Chawlhkar a liam zel a, kan inneih hun a hnai tial tial a, ka huphurh telh telh a. Ka dam chhung hun saltang ang maia ka awm tawh tur chu ka huphurh lawk em em a, mahni a ṭah chang pawh ka ngah ṭhin. Ka thinlung a tawt a, ka ipik a, engmah tih chakna ka nei lo a, ka chaw ei la tui thei tawh hek lo. Ka nu chuan keimah ah danglamna a awm tih hria in a chhan min zawt ṭhin a, mahse chhang thei ila ti ru em em chungin ka chhang thei chuang si lo. Chhun lamah Salomon-a lo kal leh zauh ṭhin a, mahse awm rei ngai lo a, min hmu tur ringawt a lo kal a ang ber a, dawr a awm ka ni vanga kal leh thuai ṭhin te pawh ni mai thei bawk. Tlai khat ka haw chu kan inchhungah kang mai a lo chhuak a, thil pawi thleng hman lo mahse ka nu leh pa an lo buai hman viau a. Chu mi zan vek chuan Jeremy hnen atangin phone call ka dawng a, ka pick up hreh hle nghe nghe. Kha mihring kha hmu tawh hlek sung che, i hmu leh nih chuan thil pawi zawk a thleng tawh ngei ang, a rawn ti chhur chhur a. Kan ina kang mai chhuah chhan chu ka hrethiam nghal chat bawk. A hnaih a awm tawh suh. I ngenna vang chauh a la dam hram hram a ni tih hria la, ka duh hun hunah ka that thei tih hre bawk ang che. Kar leh mai khi kan inneih hun a ni tih hre reng la, in enkawl thang che. A rawn ti leh mawlh mawlh a, dah zui mai a tum chu. Lawk la dah rih lo teh, ka lo ti thuai a, ani pawh chuan a hmet tawp lo ve mai bawk. Thil pakhat dil duh che ka nei, ka tih chuan han sawi la, ka nupui ni mai tur thil dil te chu ka tihsak chak zawng tak alawm, a lo ti huah huah. A tawp nan, a tawp nan tak tak Salmon-a ka hmu duh, a bak a awm tawh lovang, ka ti chiah chu ngawi chiang teh e. Engvanga la hmu duh tei vet ngei ni a, buaina siam zawng ai khawsa nih vaih chuan i chhungte nunna in a tuar nghal ang, a rawn ti hmuk a. Buaina siam ka tum lo, harsatna siam lah ka tum hek lo, ka hmu duh mai chauh a ni, ka ti nghet char a. Ka hun hman dan leh zel a thunei a tum chu ka kham tak zet. I remtihah ka ngai a nia, ka tih leh chuan. Hre rawh, a tawp nan tak tak a niang. Pasal nei mai tawh turin nih thu hrilh la, i dawr a lo kal tawh lo turin hrilh bawk ang che. Ka thusawi hi zawm lo a nih chuan ka hre leh vek dawn a nia, a sawhkhaw ka na khawp ang. A lo ti thuai a. Engmah sawi tawh lovin kan inbiakna ka hmet tawp nghal hmak bawk. Chumi zan chuan ka rilruah Salmon-a a awm reng a. Hetiang taka mipa duh leh vei hi ka la nei ngai lo a, ka duh satliah pawhin ka hre tawh lo. Ka hmangaih hialin ka hre tawh. A chhan tak erawh ka ngaihtuah chhuak thiam bik lo. Eng anga inkar hla ah pawh awm ila, ani chu ka thinlung a riak reng a, khum thei tun awm leh tawh pawhin ka ring lo. Ka duh bawk hek lo. Ka tan chuan mi danglam a ni a, mi danglam ni turin engmah ti lo a, ka thinlung zawk hian a thlang a ni. A tukah chuan hmuh ngei tumin ruahmanna ka siam a. Zan a lo ni a, ka nu leh pa bulah chuan Zodini te inah riahthlak ka tum thu ka hrilh a. Pasal ka nei hnai tawh bawk nen an lo phal ve mai a. Mahse a nihna takah chuan Salmon-a hmuh tum zawk ka ni. Taxi in Salmon-a in lam ka pan a, ka thleng hnai ta maw tihah ka din tir a, kawngpui pengah chuan ka chhuk a. A in kalkawng hi ling road a ni a, kei a kal tham lek a thui a ni. In kawt ka zuk thleng chu veranda light a lo eng va a, tukverhah chuan parda inzar phui vek bawk. Kawngkhar ka va kik chuan amah ngei chuan min lo chhawn a, inchhung ka lut chiah chu ka ding chawt mai. Amah mai ni lo, a naute ho nen sitting room an lo thu khawm laih a, ka awm dan a lai zo vek nghe nghe. Enge heta i rawn ti a? Salmona chuan a ti dap a, a mitmenga zawhna lo lang chu ka hmuh hmaih lo chiang hle. Ka, ka lo kal mai mai. Ka ti lawi rat a, a bula awmte mitmei chu ka hmu thiam vek a, let leh daih ka duh rum rum hial a ni. Haw rawh u, tiin Salmona chuan a naute ho chu hrilh a, an zinga pakhat chuan min nuih deuh pat pat pah hian, Engati maw? a lo ti ha a. Haw ru ka tih chuan haw mai rawh u, Salmona chuan a ti leh nghut a, nuam lo ka ti kher mai. Engti tura lo kal ngei ni? Salmona chuan a ti hniam dut a, min din chilh run a, chutiang huna ka lang thut chu ama ka ti ve hle nih ka ring. Englo, ka ril ṭam a, ka ti ta ringawt a, chal chuar nang hian min melh a, ka chhuan lam siam chu fahrah ve bawk em a ni. Ka ril a ṭam, eitur siam ang, ti leh in choka lam ka pan a, fridge ka hawng a. Thil hre chhuak zawk hian taka khawngaih nupui hlui kha ka ti hluai a, Shillong-ah a lo ti mai a, ka zawt zui tawh bik lo. Chawhmeh kawl ang ang chu ka siam a, an in ngawi rengin chaw chhum a, chaw ei tawh leh tawh loh ka zawt a, a lo la ei lo chu niin kal fuh ka intih phah viau mai. Eirawng ka bawl lai chuan ka be reng a, ka tawng siam siam a. A chang leh ka nui a, kan hun hman dun dan chu hlim awm se ka duh mai bakah hriat reng tlak ni se ka duh ni. Chaw kan ei dun lai te chuan ka la tawng siam siam reng a, ka awm dan chu mak a ti deuh thin tih pawh ka hria. Mahse engmah sawi lo a, min zawt hek lo. A chawhmeh lak tum tak ka lak khalh chu engmah sawi chuang lo hian min melh deuh run run a, ka nui hak nghe nghe a, a hmelpa tak chuan ka thinlung a ti tui ral a. A hmel that mai bakah a fai vuk a, a thuamhnaw hak te chu inhmeh tak hi ni ringawt mai. I lo kal chhan min hrilh tawh rawh le. Ei leh inna kan seng fel hnuah chuan a ti dam dap mai. Ka hmu chak che a, ka ti ve mai a. Ka rilru dik tak ka sawi a, a tawpna tur a nih vang nge ka hre lo, ka zak miah lo bawk. Thil dang a awm em? A tih leh chuan. Awm lo ve, ti dei pah hian ka khi sak a, ka sana ka bih zauh a, haw tawh mai la tha in ka hria. Tun bak hi chu ka rawn hmu tawh lo ang che Salmon, chuan nang pawh min hmuh tum tawh suh, ka ti leh dat dat a, ani erawh chuan thudik sawi la engkim hi danglam thei a nia, a lo ti daih thung. Zep ka nei hleinem tiin ka nui tawi tap a. Ka hmuh tawpna tur a ni tih hria in infuih ru reng chungin ka din hnaih a, zah pawh dawn zo tawh lo hian ka ding di hlip a, a hmuiah tak chuan ka han fawp a, ani erawh chuan min chhang let lo a, a hmui a ti che miah lo bawk. Ka kal ange. Ti hniam sap pah chuan ka inher a, ka sa hut hut mai, ka zak ru chem chem a, mahse ka inchhir chuang lo a, a chhan chu ka thinlung neitu ni tlat a tin ni. Mimi, kawngkhar ka hawng tur chiah chu ka hming ngei chuan min ko a, ka lehhawi riai riai a. Engtin nge chutiang taka rang chuan ka bula rawn thlen hman ka hre lo. Ka biang tawn tawn chu kut hrawl zet chuan khuapin ka hmuiah tak chuan min fawp ngawng ngawng a. A duh tawk mai dawn emaw ka ti a, mahse deuh lo. Min la fawp reng chung hian min chawi kang deuh lawp a. Ka ke in a kawngah ka lo kherh chial a. A hmui chuan ka rilru leh taksa thunun a, ka awm dan zawng zawng chu ka thunun thei piah lam a ni a. Keimah danglamna nasa tak a thleng a, ka so sang a, ka lum pup pup ni ber hian ka hria. Ka rilru mumal lo a, ka chawmawlh vek a. A khum dup nuam taka min nghah lai te chu hre ve teh mai la ka hre chiang tak tak lo. Ka taksa ah nawmna nasa tak a thleng a, ngaihtuahna fim pu thei lo khawpin ka khawsa a, engkim chu hmangaihna avanga thlengah ka ngai hmiah bawk. Kawngka inhawng thawmin min ti harh a, ka mit ka meng chu khua lo var diam tawh. Pindan kawngkhar hawng a lo lut mek, Salmona ka hmuh rual chuan ngainat awm tak hian ka lo nui a, a hmel chu hmuh nuamin a hahdam thlak tak zet. Tho tawh rawh le. Ti hniam dap hian eitur a lo chawi luh chu dawhkanah a nghat a, duat taka pa in a fanu bia te pawh ang mah mah zawk. Ka rawl thu min ka hria tiin ka zi mar ṭiah ṭiah a, ngawi reng hian min en a, a nui suk ka hmuh rual chuan ka tawng sual tih ka hre chhuak chiang hle nghe nghe. Ka sawi awmzia chu ka ei ang, ka ril ṭam ka ti bah ta nawk nawk a, ka awm dan chuan a ti hlim hle nge ni, a nui ruh ruh a, a hmel pa leh ṭha zet chu hmuh nuam ti leh tawh tak ka ni. Heng zawng zawng hi siam vek em ni a? Tih leh ka hma eitur inchhawp chu ei ka rual a, a tui kher mai. Ka eitur i siam ziah a, ka siam ve che nih hi. Ti dutin ka ei lai chu min en reng a. Ei ve ta che, keimah chauh chuan ka ei zo vek seng dawn lo a nia, ka ti hliai a. Ani pawh chuan a ei ve nghal mai bawk. Ka rilru ah chuan kar leh mai a, pasal ka neih tawh tur thu hrilh lam a lang lo a, kan boruak nuam tak chu tihchhiat ka duh hek lo. Ka tawng siam siam a, ani pawn a laka ka rilru put hmang dik tak a hre chiang tawh bawk a, ka kut chelin a fawp leh vang vang thin a, chutianga ti piang chuan ka awm a lo nuam veng veng thin. Kan ei leh inna silfai lai te chuan a hnung lam atang hian ka kuh a, a kawngah ka ban ka suih a, a thil tih lai pawh tawp deuh dat a, min thlek zauh tih pawh ka hria, mahse ka hre lo der tlat thung. Ka hmu tawh miah lo tur ber chu ka huphurh lawk a ni. Chumi ni chuan dawr thleng min thlah a, thil buaipui tur a neih avangin a let leh thuai a, kan inbe zui ta miah lo bawk. Kan inkarah inngaihzawnna a awm lo a, hun kan hmang dun a ni mai a. Min duh em tih hre chiah lo mai la, min ngaihsak tih erawh hi chu ka hmuh hmaih phal bik lo. Ka thinlungah erawh amah lo mipa dang an leng tawh lo a, ka duh mai ni lovin ka hmangaih hial tawh zawk a ni. Ni e, a dik alawm. Keimah leh keimah ka inbum thei lo. A tan chuan engmah tih hreh ka nei lo a. Ka hmangaih hnena ka thianghlimna ka hlan ta chu inchhirna pakhat mah ka nei lo hrim hrim bawk. Ni a ral a, Jeremy nen kan inneih hun a hnai zel a, inbuatsaihna pawh kal chho mawp mawp a. Thian atan Zodini ka hmang dawn a, engmah ka hrilh chiang duh bawk si lo nen. Chutia mo thian atang tur chu a phur fahran lo hle nghe nghe. Thla a ral a, kar hmasa ber kan chuangkai ta. Lunglei lamah kan inphur phei a, Jeremy chhungte chuan min lo dawngsawng tha hle a, kan vawikhat inhmuhna a ni a, mahse kan chungan thatna chu a lem ang bakin ka hmu lo thei lo. Chu mi zan chuan Zodini nen kum khatah kan mu a, naktuk zingah pasal nei tawh tur ka ni a, Mahse ka hmelah leh ka nungchangah phurna reng ka nei hauh si lo. Ka sal tanna ta chu talchhuah ka thlahlel tak zet a ni. Engati nge hetiang hian i awm a Mimi? Zodini aw chu hre lo ang mai hian ka mei mit chhing tlat a. Mahse ka muhil lo tih erawh a hre chiang hle thung. Thil zep i nei tih ka hria. Tun lo hi chu min hrilhna hun i nei tawh dawn miah lo a nia. A rawn ti leh a, ka la ngawi tlat thung. Khawngaihin Mimi, min kuah pah a rawn tih leh chuan ka tawt up up a, ka tap chhuak ta hawk mai. Ka hrilh thei lo che lawm, ka hrilh che nih chuan ka nu leh pa mai ni lo, nang thleng hian in thi dawn asin, ka ti ta nge nge a. Maka tihzia a hmel a lang a, engmah min zawt zui tawh miah lo bawk. Zingkhua a lo var a. Beidawng rilru takin biak in ka pan a, ka bulah chuan Zodini lo kal a. Nizan atang khan engmah min zawt tawh lo a, thil awmzia hrethiam tawh te pawh nih ka ring. Kohhran hall kan thleng a, Jeremy leh thianpa an lo awm tawh a. Kan thu fel chiah tih ah Zodini chuan ka kut chu rawn hmer a, ka hrethiam lo hman viau nghe nghe. Salmona lo kal mek. Ka beng bulah chuan a rawn ti sap a, ka meng aa ho ringawt. Nizan ei mut hnu khan i phone in ka call alawm, a lo thleng har lo ang. A ti leh chiah phei chu ka thin a phu dawt dawt a, ka rilru ah Salmon-a bak a awm thei tawh lo. Engthil nge i thiannu khan a hrilh che? Jeremy aw chuan ka ngaihtuahna ata min ti harh zawk mai. Kan lam a lo hawi lo na a, min lo hmu reng a nih hmel. A pawimawh lo, ka ti sap a, ka tawng ring hran lo a, mahse hriat phak ngei erawh ka ring. Chu tawngkam a pawimawh lo tih ka hman lai chuan chawp leh chilhin Salmona ka hre chhuak zawk a, ka duhthu ka hrilh tih min hrilh tum a, a tawngkam hman ngei kha a ni. Hun kal tawh ka mitthla let vawng vawng a, pasal nei mai tawh tur mah ni la, ka rilru chu hmun dang daih ah a awm a ni. Minute a liam zel a. Mi an lo kal belh zel a, dik tak chuan ka rilru ah Salmon-a bak a awm thei tawh lo. Nimahsela, lo kal pawh ni se engmah danglam tawh dawn lo a, beiseina ka nei tawh hek lo. Awle kha tih zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak thei lo ni ta sela, min ngaihthlak sak tute inchungah ka lawm hle mai, a lehpekah min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia. Inzavain mangtha muttui hun hman nuam vek u le.